ole nizan nili oka sang ni samni panga ruasura wang khan terei foresa lui dung le a cheve kamvela leilet neite nu neite thar satna lian tak mai an to pha chung video chu lo thil ho don teang tireya hian atam zokin nun mun siam in en zong bera tim tere lui kama hian in engmazat omboka chu in te po chu he chim tlep ania tui hi aliania tam hle maya tere khuwa kan bik na chuan ruasur to chuan zan kha ruasur tam ber le tui po len ber tum ni in an soya he tere lei po tun ma chuan fit som thum vel bol hian tui hian chim lo thina tunin hmuna era chuan fit li fit nga velekin a chim lo ania chu diang khop chuan tui atama te rei hian tuna hian chiat na satak mai an tuar meka tunlai hian thlasik thlai ching turin ya imbo sai meka chuan mitam takin te rei lui kama hian nu hmunte asiam turin bo sai mek ania lai kara chuan nizan ruasur wang kha tui lian tam tak tui lian a satak mai a thlenga chu chuan an nu hmun turte atin chena sa hle maya poi tak zet zet ani video kan hmuang hian kongpui dunga na sa takin tui hok luangin ti hian luang na sa hle maya lui dung ang main kongpui te po ti hian a hor ania poi hle maya ni jan thil thleng hi te rei mi pui tam zok lu hai meka tuna hian an chi ai meka chuwang chuan te rei te khol thak hle maya tuna hian in le lo thang khat te tui lian awangin din hmun lo ma an ding meka ruwa hi chu le a tui te lo lian zel ni chuan in ni in nga vel te hi chu din hmun lo ma an dinga in suan chhuate po angai hmel ani te rei mi puite hetianga malak nei izonna tui lian awanga chiatna in tor hi kan tor pui tak zet zet chowa pathian za ngai sela in izon na in chunzom le zel theina an du sakna kan hlan mol mol a chau hei boarding zol kha nia
hei he tila hi kalkong phei ania suar ta puang to khop mai atu ruang rek ani chon he tila hi kan nur nei na thin kha ni a ti khu ta puang ta peng khop mai nim hu tur pom to lo wadai thini la chuan kan pil karing ang reng to ina tuna he chuanin aturu khop mai peng ina kumina tuiliana chuanin alalan bertum alani e hei salem boarding zol o hei kong ani kal phela kong khan hi